Thianpa hian a in park fel mek a tunah hian tlawng rei kai tlawng lei chhakah kan awm a tlawng khu a lian lutuk a a den theih loh a a den theih loh ti mai ila kan kalna thin velah khan a den theih loh a tunah hian hei lui kan hmuh lai mek hi ahh serlui e a ni ta serlui e hi kan deng chhin dawn ni serlui e hi a hnar lam khi kan deng thin a. E khu nawm hmel reuh phian mai a e lenkhang pawh an zar nasa a ni khu khu lenkhang an lo zar nasa mai a khu kan deng chhin dawn a ni hei hi enge an dawn ni a hnar lam kan deng thin a khitah ah fuan chhuah atangin li chengah kan chho a li cheng atangin pazai a li thleng kan han deng thin a mahse. Ahh tunhai hian kan kal ngai tawh lo a eng emaw chen kum eng emaw zat kan kal tawh lo a ni kum li kum nga bawr vel kan kal tawh lo a hei ahh tlawng khu a den theih tak si lo ah chuan kan tia kan han kal chhin dawn ni a mawng atang hian lenkhang an zar chho vek mai a khi har viau mai thei helam ve thung hi tlawng tlawng a zuk pawh na ania tlawng a zuk pawh na khu chu den chu har deuh dawn nih khu khu lamah khuan thianpa hian chhuk a ti em ka hre lo a rinaiin hei a lo lian a nih hi tuirial e ah tuirial e ka tih serlui e pawh pawh ni se kan ti chhin ang tlawng khu ah lunglei lamah ruah a sur nasa nge kan hre lo a. A lo lian lutuk a kan deng thei lo a tah hian kan han kal dawn a ni Aizawl lamah chuan ruah sur hi tui ti lian vak khawp hian a sur lem lo a marawh chu lunglei lamah sur a entia kan chhuk aw tah hian kan insiam nghal mai dawn nih chu. Hei thianpa nei ka inbo tlat mai kan lengkir helna lamah kan kawng kalna in ang lo a nih hmel a hei min rawn call a tunah ka awmna in signal a awm si lo a rinah hian a lui te hi hei denna tur a tam zek a mahse sangha an awm mang lo a ni pahnih chiah ka la man a thianpa hi thlang lam pang deuh atang khuan kan ngaihven dawn chin ange. E khai thianpa hi khutah lei bulah lo chhuk thla leh daih a ka chhuk thla maw tia ka hel lo maw tia ka in ka hel si a awmna khu thlang ang reng khawp mai a rawn hah chho viau dawn a ni heng lai hi ka deng tawh a man tur a vang ang reng khawp mai hei thlan a tla but but mai a. Kan lo nghak vang vang dawn nih hi ti hian mai a. Khi le lo thleng e. Ha ve ngawt ang. Thlan a tla but but mai a ni. Khi lai khian a rawn daina hian ka deng a, ka len a tang a. Tih chi vak loh hnawm a tam lutuk a chhungah khian nal khawp mai fimkhur a ngai a rual rawn tla suar suar a a lui kan bel lo a fimkhur deuh chu ngai dawn ni hahthlak em. Hei a thlan in a bual vek turu lutuk a hahthlak lutuk deng a a chak hi ka deng a a thuk deuh hlek a hei mapuiin helai hi an deng a hei kan deng rual a thianpa hian hei rin ai ei kan beisei loh kan beisei ngam loh phak loh kan ti dawn nge ni. Khu fuh hlauh mai aw hetah hian a awm bawk a thui ve fe kan kal tawh a engzah nge hman kha hma khan pathum a mi pathum te reuh te te a man a. Kein pahnih chiah ka la man a, tihian hei a an khuh fuh hlauh a van lawmawm em aw pariat aw awi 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 a lawmawm lutuk aw a nghah awt a nghah awt a ti bo a. Ka nghah awt ah khan dah ve thung dawn nih hi hei. Umm tihian lo thung sela khung sela thlang hi kan deng leh thin mai mai nge a mak hle mai kan beidawng tawh ania a vang lutuk kha. Kan deng kan deng a kan deng tui ta viau mai hei ka rinaiin chhak lamah hian. a lo tha chho ve reuh a kan tlem zawng chu kan man chho tawh a thianpa hian he lam atang hian an rawn bei chho leh dawn a amaherawhchu a nal deuh a fimkhur erawh chu ngai khu pakhat a man a lian ve pangngai a lian ve pangngai han dil a kut phah chen ang vel a nih chu chuan. Thianpa khu ka kalna ah hian a rawn let ve leng a, helaiah hian den chak deuh mai kan nei a, kan ti lang chhin ang. Aw khilai khi a ni, den a chak awm khawp mai, den rual a ngai dawn sia deng lai lang leh thei dawn lo erawh pawi a ni, engpawh ni se. Kan man that leh ka rawn ti lang dawn nia. Thianpa hi helai tang hian rawn chhuak ve dawn thung a, hei kawi kawi a lo awm a nih hi hei helai hi kawi a awm ve nual a nih hmel khi pum a pum alh mai a. A rawn lang hlawl mai le khi le kan ti chho ang. Nichina kan den chak deuh lai khan hei hi a lui hi awm dan te hi hei rinaiin den a nuam chho reuh a kan la bel lo lutuk hian tlemin kal a hreawm deuh a kal dan tur kan la hre chiang lo a helaiah hian a thlang hi kan deng ve ve tawh a chhak lampang hi thianpa hian an deng leh chhin dawn a den zawh hian kan chawl zuai ang a. Chuan kan ti leh ang. Kan bel lo lutuk a lui hi sawi tawh ang khan khawiah nge niang tih zel ania helna hel tur a tam sia. A hahthlak lutuk a a tir lamah phei kha chuan kan beidawng rum rum a mahse kan han ti kan han ti a thian pan vawikhat a khuh fu atang khan kan khuh chho ve deuh malh malh mai. Kan len hi a thar ve ve ania a zang len zang ve ve kan keng thung a len rit tha chu keng ilang chuan a zia viau ang kan len rit kg li leh chan ve kha tunah hian kan ken hi kg thum kg thum leh tlem ania hei tui hi chak deuh hlek a kan hmuh ang hian aw pakhat chu a awm kha. Awm a. E ni lo mawni. E aw awm. Dawt a ni hi. Aw dawt. Kan sangha man ngai loh kan man teuh mai a. Heng ho hi chu nghalim a nia kan hre ve a. Helai mi pawh hi heng hi nghadawt hetah nghalim. Kan hriat ngai loh a var chi nghahrah niin kan hre lo deuh bawk sia. Nikinah kan ti lang anga min lo a hria te chuan khawngaihin min lo sawi sak dawn nia. Khulai khu kan deng a, kan deng dun a, pali ka man a, ka la tawh a, helai atang hian ka deng a kei hetah a thlang atang hian thianpa in a rawn deng a, pali ka man a, thianpa hian a lo khuh tha deuh a, hei eee. Vawiin kan lui kal chu kan lui kal ngai lo na kan kal a hei kan deng risk pawp pawp a den risk loh chuan a lui awmzia kan la hre ve lo a chuvang chuan kan risk pawp pawp a ni e hei den ngaihna kan chhoh lamah chuan kan hah lutuk khi. Tih vak kan haw thla leh dawn mawni kan tia. Mi mi pawh an kal ang a kan tia kan kal lui a hei rinaiin kan man tha phian mai in in thlen hunah nalh tawk a rem kan rawn ti lang leh ang kan la deng chho dawn a eng nge kan en zel ang ni engchen nge kan den chho dawn chu kan hre lo. Min lo thlir zel dawn nia, den lai a tih lan hlei thei lo a, min lo hrethiam leh phawt mai dawn nia. Dar ruk leh a chan ve a ri ta a, a thim chhulh tawh a hei. Kan han en chhin leng a, chak lampang khi denna chil a nih chuan kan den chhun zawm ang a, kan sawi tawh ang khan kan vawikhat kalna nia a lui kan chiang lo lutuk a. Ahh thla pawh deng lai pawh thla kan la hleih thei lo a den dun na tur hlir kha lo ni bawk sia chuvang chuan kan man lai kan deng lai tak kha video a tam thei lo a ni eng pawh ni sela thlang lamah khuan den thlak leh na tur kan nei a kan kal lama kan den tawh kha hei thianpa hi a len a lo tet duai mai a zau deuh mai ang khu. Len thar a ni sia uluk deuh hlek a thui ngai dawn a ni chinah tiang chen vel khu thui tawh a keipawh ka len hi ka en lo a a awm ve ngei chuan a rinawm a tui a chak hrep a kan len rit kan lo keng si lo a tlem chuan a len deuh a kg thum leh tlem ve ve a ni kan len hi kg li leh gram za sarih kha lo keng ila tha tur hi a ni a. Kan man teuh mai thei a ni kha mi kha chuan eng pawh ni sela kan ti zel ang. Deng ngat ngat a hei kan let thla leh tawh tunah hian thianpa hian deng leh chhin dawn a ni helai hi aw. Tang lo hnuk chak tuk khi lamah kan chho zel a kurung kurung a lo awm a kurung helna kha kan hre tawh lo a kan let tawp mai a ni tih ngaihna a awm tawh lo a let leh lamah chuan hei a vang deuh tawh a nih hi a khai lui a kan awm lai chu khati zawng kha a nih hmel an chhuk thlang a tihian sawi leh sawi hnu kan la kal ngai loh na ania kan mikhual lutuk a a hnar lampang kan han bel teh lul nen kum eng emaw zawh kha kan kal ve a hnar lamah kha chuan a mawng lam hi kan bel lo lutuk a helai kan chhuk tha deuh anga lengkir sang deuh awmna kha ania aw tah hian a inkhung nghal anga chhuk thla nal nal ang rannung tam lutuk. Umm kan thleng a kan man ang ang te kan han bun chhuak ang a eh kha hei naute pawn a en chak tawh a nih hi hei vawiin chu hei paikur pakhat chiah kan hawn thleng thianpa hian a paikur sangha chawpin a hawn lo a kan han zawng ngial a kan hmu zo tawh si lo a ui awm khawp mai kan paikur hi satha satha hmanga kan. Tah a nia satha kan tah tir a satha in chuan ah hnang khan an tih an ti leh ta kan tah thiam lem lo a mi kan tah tir a nia inang chiah chiah kan nei a thianpa hian a hawn tlat lo mai ni vawiin chu sangha sangha chawpin hei a paikur a hawn lo ni hi hei kan sangha man hi kan hre lo a ni hming ta a. Leng phar a niin kan a Leng phar chu niin kan hre chiah si lo a. Nghahra a ang kan tih a ni loin kan hre deuh bawk sia. Khang tlawnga kan man thin a mei sen ho ngha sen kan tih mai khatiang chi khan ni bawk si lo a heng hi. Kawng hram an ni bawk si lo. A mak khawp mai eng sangha nge tiang hi. Ngha thar a ni ang. Aw sangha thar kan ti mai a, kan man ngai lo tlat hetiang hi. Kristian. Umm kan han rem anga nakinah chiang zawkin kan la leh dawn nia. Khan rem mek a video tan tir lama kan sawi ang khan tun tum chu tlawng a lian a kan deng thei lo a Aizawl ah ruah sur nasa pawh a ni lo lunglei lampangah sur nasa deuh nge vawiin hi ni 23 thawh tan ni a ni a tlawng a rawn lian vak a Aizawl ah ruah sur si lo a ni danga kan den luih hram hram ang. Chi ai khan a lian a den kan deng duh lo a, den vak ngaihna kha a awm lo a, serlui e a mawng lam kan han hrut ve chin avangin chu hei serlui e ah hian a hnar lampangah khian khemi fuan chhuah an tih atang khian kan kal thin a tun hma chuan kan kal nasa thei khawp mai a. Ahh fuan chho atangin khitah lichengah kan chho a khami tui khawh thla sang deuh awmna kha licheng atangin khitah ahh pazaili thleng kan han kal thin a pazaili kan thlen hi chuan a rei a thui ve ang reng khawp mai pazaili kha chuan tunah hian a mawng atangin kan tlawng. Serlui eiin a tlawng a zuk finna bul atang khan kan tan chho ve chin a aa khai lui kan bel lo lutuk a a helna tur kan hre mumal lo a theih chen chen kal ang kan ti kan chho zel a kurungah kan tawp chawt helna a zan thil deuh tawh bawk nen kan hmu zo lo a hel lo in kan let tawp a. Duang a thui kan deng tawi khawp mai kan deng thui lo khawp mai mahse ei khawp chu hei kan hawn ve a nghalim leh ahh nghalim leh nghadawl leh hei sangha hming kan hriat loh heng ho hi kan man a bak chu a dang kan man miah lo. Tihian kan han rem a hei ahh tiang ve ve hian ah tiang hian thleng hniah kan han rem a helai hian nghadawl nghadawl a awm ve a sangha chi thum chiah kan man a ni vawiin chu serlui e ah hian hmur sawp hi kan man ngai miah lo a nghahrah nghahrah lian hi kan man a thin a nghahrah lian deuh deuh ang hi. Ti zawng hi a nih hi vela kan man chu chak zualpui kan kal khat deuh a kan kal chak bawk si a umm chak zualpui chu kan zuk phu thu e tihian video chu duh tawk mai ang. Chiang deuhin kan han la chhin ange hei a mei hi ti hian a awm a nghahrah a ni lo chuan kan hre bawk si a kawng hram a ni bawk si lo a heng hi eng hna nge tih hi kan hre lo ta a ni. Tikhan a chiang em aw heng hi a zang hi a hang ve a ti hian hei.